thir tu te chibele vakule tuntum video chuan syphilis chung chang kan ngai thla in kan zir ho le dona thir tu ten a top thlenga min lo thira min lo ngei thla sak le vek turin kan ngen cheu ani zo nama sabera chuan enge syphilis chu mizawin da du kan ti mai kha ania chu mi pat mei chiat na sex atanga inkaichhawn theih natna ani zo na pahnih na tan chuan engtin nge syphilis chu inkaichhawn dan ama sabera chuan condom ten lawa sex man pahnih na chuan viau syringe le inchiu na man rawa in man tawm pathum na chuan nu nau pa in afa a zo na dot le chuan syphilis chu engtin nge alan chhuah dan kapa te mongbor panin alang chhuak phota na omlem lo kai atanga kar ni kar thumna te alang chhuak thin ani adot le chuan kar enge moza nuwa khosik om nuam lo luna rina tlahniam kap le mongbora chor aron om ve thin ani enkol lova kum enge mochen om chuan lung thuak le thazam nerve a kawppui theia chu chuan khamu fia lo le midil na hialte rihriat na chhia baka hrisel lo na hrang hrang a thlen thei zona dot le chuan syphilis chu enkol thei ani enkol hma chuan antibiotics nen olsam taka enkol dam thei ani zona dot le chuan syphilis avei ti min engtin nge ain hriat theiang thisen test atangin olsam takin a hriat theia sarkar damdawi ina a thlonin a test theia district hospital ah chuan STI clinic DSRC designated STI RTI clinic ate a test tir thei vek bawk ani zona dot le chuan tute nge syphilis test nei ngai tute tan po condom ten lawa sex an hmang ani chuan syphilis test an ngai ani hriau le inchiu na man ruwa in man tawmin nu nau pai reng in test tur ani syphilis test si thil za thlak angai lo tur ani a enkol hma chuan olsam taka dam thei enkol lo ero chuan hrisel lo na le harsna lian tak tak a thlen thei awangin zaklawa test tir vat tur ani zona dot le tan chuan engtin nge syphilis laka kanin ven theiang tunen po sex man don chuan condom man zia tur ani a ser kap le mongbora pan le pem om chuan condom khan a khu empty fin fia zia bok tur ani pana khan syphilis thik alu olsam awangin tuna chuan nu nau pai le syphilis lam lo en leila nu nau pa in syphilis akai chuan anau pai lai le anau nei lai in afa akai chhong theia chu wang in nu nau pai reng chuan an nau pai thlathum an thlin hma in syphilis test vat tur ani adot le chuan nu in syphilis akai awanga nau te a hrisel lo na om thei te ama sabera chuan nau chiat ru chuk tua vung thin lian mit liam ri na pung thei lo than thu thin le la lian vung khosik thisen tlacham doldang vundur ka kap le mongbor vun thak le khak nar ping thok nok ke pha le ke hnuai thak le dur x-ray a enin ru thang dik lo ru chak lo kut le ke na le che tha thei lo ti an ni adot le chuan nu in syphilis akai awanga nau lian to deuh le no pang hrisel lo na om thei te hato rual lo na sa ru na ru thang dik lo mitdel mitlei mu hliat tu om hriat na thalo le bengong na ru to dik lo le pa ngai ai phek kap le ser bor duk ke hnuai lam ru na ka kap le ser bor mung bor vun na ser om te an ni zona top bera chuan syphilis hi engtika nge test tur nu in no te apai ti a hriat ve le sub center a minga zia lu rualin first trimester a HIV test wala test ngei tur ani adota chuan no te a hrin hma in
karli hma lama tal tesle turani tunlai khovel thangme ka thalai te nge zong kan ne na konga te phim khur takin hianghlim takin in hmangain in ngai zong to nangu nupui pasal neih hma chuan sex mang lo hra mang che